Zirlai sawmlina kan lo thleng ta der mai a, kan zirlai pawh kan zir thui vang vang ta khawp mai a. Hei zirlai sawmlina hi then sarihna, thuthlung thar zirtirna, tunlai khawvel thlirna atangin tih then hnuaia zirlai tawp ber dawttu a lo ni dawn a. Kan hriat angin hemi then hnuaiah hian zirlai sawm Tunlai issue hrang hrang behchhana thuthlung thar zirna a ni a, an zir tawh te kha kan la hre hlawm vek awm e. Tunlai khawvelah chuan issue lian tak tak, Pathian thu zirna pawh khelhlawh tak tak te, tin kan nitin nun min ti buaitu leh keimahni ngei pawhina kan mamawh thil a ni a, kan zir tak, kan zir liam tak chiah. Pem chungchanga harsatna awm thei migration kan han tih te pawh kha chung zinga mi chu a ni tih hria ila. Tichuan hei zirlai sawm lina ah hian rual ban lo te ngaihsak tih kan zir dawn a, chang thlan tur te hi kan innghahna a ni avangin ngun deuhin chhiar thei ila a duam khawp ang. Mathai bung 25 chang 34 atanga sawmlina kha chang thlan hmasa a ni a. Tin, chanchin tha zawn a ziak bungkua chang khat atanga chang sarihna hi kan la chhuak a, a bungkaw pumpui deuh thaw kha chhiar zau duh chuan chhiar tur a ni ang a. Thuvawn atan chanchin tha Mathai a ziak bung 25 chang sawmlina kha kan Kan han thlang a, chutah chuan Tinlalber chuan an hnenah tih tak meuhin ka hrilh a che u, heng ka unaute ber te zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni tiin a la chhang ang tih kha lak chhuah a ni a. He thu hi pawimawh khawp mai a lung te pawh ti leng a, tin khawvela heng rualban lo te leh riangvai te chhawmdawltu langsar ber zinga mi Mother Teresa-i te khan he thu hi a ngai pawimawh em em a, khu Kalkat khawpuiah khuan Sealdah rail station bulah Prem Dan an tih a awm a, chutah chuan phar te, piangsual, rualban lo chi hrang hrang, dam lo chi hrang hrang te an enkawlna hmun a ni a, an inpui berah chuan You did it to me tih hi a awm a, Ka chunga ti in ni tih te kha lian puiin an tar nghe nghe a ni. Hei rualban lo te ngaihsak kawngah hian khawvel hian hma a sawn khawp mai a, tih dan chi hrang hrang te an hmu chhuak a, enkawl dan tur chi hrang hrang te anmahni tih hmasawn tur na hi an dap chhuak hnem em em tawh a ni. Hetianga hmasawnna karah hian rualban lo tih tawngkam pawh hi kan in Hmang thlahrung tan deuh ni hian a lang a, Kohhran ah erawh hi chuan tawngkam dang hi kan la hmang lo va, rual ban lo hi kan ti mai a, a thenkhat chuan Mizo zingah pawh tawng dang mawi deuh zawk te leh a pehhel deuh zawng te pawh an han ti chhin a, entir nan Vohbik han tih te pawh kha an lar chho viau a, an zirlai buai erawh hi chuan Kohhran lam hian rual ban lo ni tih te kan lam han zel vang te leh lehkha ziak dangah te pawh official a kan hman a nih vang hian zirlai buai hian hei hi kan han hmang a, kha vang khan awareness kan nei lo tihna a ni lo tih kha lo hre tai la tha awm e. Hetiang taka khawvel sorkar leh tlawmngai pawl ten an ngaihsak rawn tak avang hian tih dan hrang leh kawng hrang hrang hi a chhuak hnem a. Chuti mek lai erawh chuan kan Lal Isua bawk hi a tawp khawkah chuan a pawimawh ber hi a lo ni leh thin a. Lal Isua tih dan aia tha han hmuh chhuah te har em em mai a, Lal Isua hi khum tak tak theih a lo ni lo va. Chuvang chuan a tawp berah chuan kan entawn tur hi a lo ni leh zel mai a, thuthlung thar zirtirna kan han tih pawh hian Lal Isua'n engtin nge tih tih lai kha rilruah chuan a lang lian a. Chuvang chuan rawl ban lote chungchang Lal Isua'n min zirtir dan a hi kan en kan bih chian a pawimawh a ni. A hmasa berah chuan Isua'n rual ban lo te a ngaihsak tih lai hi a pawimawh ber mai a, chu chu chanchin tha bu kan chhiar pawhin kan hmuh nghal kha a ni a. Chanchin tha bu han chhiar ila a ti ngaihnawm tu em em mai chu Lal Isua'n dam lo leh rual ban lo te a ngaihsak em em mai leh a ngaihsak mai ni lovin an tan damna famkim a pek thin thu kan hmuh hi a ni a. Lal Isua thil tih chhawr tangkai ber ber te kha rual ban lo te an ni ti ila a dik khawpin a lang a. Hei damlo pangngai natna avanga damlo te entir nan mit khawsik te leh khang thil dang te kha chu an dam leh mai thei a. Amaherawh chu mitdel tih te, bengngawng te, ke bai te, zeng te heng hi chuan beisei tur dang hian nei lova tin phar te pawh nih thleng phakin a rinawm a. Phar te pawh kha hun laia damna damdawi awm lo kha a ni a. Chungte chu Lal Isua khawvel a lo kal a lo kal avang khan damna an chang a, malsawmna an chang zel a ni tih kan hria a. An vanneih dan te, Lal Isua hnathawh an chhawr tangkai dan te han thlir hian Lal Isua pantute khang an lo dam zel mai han hmuh khan Lal Isua lo tangkai zia hi a lang chiang a ni. Lal Isua pantute chu eng harsatna nei pawh ni sela a damna an chang zel a, chuvang chuan rual ban lo te pawh Lal Isua hnathawh chhawr tangkai tu te an lo ni zel a ni. Anna kha Isuan a ti dam a ni mai lo va, an rual ban zawh lohna lai tak mai kha Lal Isua hian a tihdam sak thin a ni tih lai hi kan hmu tlat mai a, mihring dinhmun pangai an dinhmun kha a siam sak leh thin a ni. Piantir ata mitdel kan hmuh kha hei chanchin tha Johana ziak bungkua ah hian a ni a, piang nge ni piangsual satliah mitdel satliah a ni lova, piantir ata mitdel kha a ni a. Tah pawh chuanin amah a ti dam dawn leh dawn loh lampang kha An ngaihtuah va ber pawh a ni chuang lo. Amaherawh chu mitdel sa piang a nih avang khan hei hian amah hian nge thil ti sual a, a nu leh a pa in tih kha an theological debate subject kha a ni tlat mai kha khuaah khan. Juda ho zingah pawh amah avang khan inhnialna a lo awm thin a ni mai thei. Lal Isuan a hmuh khan chu chu zirtirte rilruah pawh khan a rawn lang lian nghal tih kan hmu a. Heng an pian sualna te hi anmahni emaw An nu leh pa te thil tihsual vanga thleng anga an ngai thin kha Lal Isua erawh chuan a ngai ve lo a ni tih kan hmu a. Lal Isua chuan e nu leh pa in thil an tisual lova, amah pawh in thil a tisual lova, Pathian ropuina a chungah hian a lo lang dawn, he khua mite pawh hian in hre dawn tih Pathian ropuina tarlan a nih dawn avangin heng hi a chungah a lo thleng a nih hi tiin Lal Isua khan a sawi mai a. Chu chuan awmze thui tak mai a nei a, hemi rual ban lohna kan tih disabilities thlirna atanga han thlir phei chuan he Bible chang hian awmze thuk tak a nei a. Lal Isua kha chuanin an chhungte nen thleng khan an zahna tur te Ve thei lo nia inngaihna atanga a chhan chhuahna thu kha pawimawh tak kan hmu a, an zahna tur emaw, anmahni hnawl zawng leh a sat thla zawng emaw, khatiang tawngkam kha a hmang duh lo fing tak mai khan a chhang a vawiin thleng a, a hlutna chhut tham chhanna Lal Isua hian helai hian kan kan hmu tlat maiin Lal Isua sawi hi. Hei rual ban lo te mamawh hi Lal Isua khan a hriat pui thuk hle mai a, mi hmuhsit leh ngaihnep an hlawh thei ang tih kha a ring a. Tin, pian tir ata mitdel mit lo var ta pawh kha chutiang chiah mai chu lo ni a, hun laia sakhaw mi, sakhaw la urhsun em em Farisai ho te khan a lo dam ta kha han lawmpui tak aruangin an chhui zui ta chiam mai kha a ni a, I mit engtin nge a lo dam? tiin an zawt deuh tlut tlut mai kha ni an um zui a, khatiang zawhna tul lo tak nen khan an um zui kha ni a. An duh ang chhanna kha an in a pek lo avang khanin an thin te pawh kha rim lek lek ni khan a lang a, Nang sual lei let dera piang i ni lawm ni? te an han ti kha ni a, khatiang rual ban lo Mitdel sa piang lo dam ta han lawmpui tak a ruanga khatia mitdel sa piang i ni leu i ni lawm ni nang sual lei let der han tih te a tan khan chuanin a hrilhai thlak a ni. A dik tak chuan Farisai ho kha an chal tlai khawp mai a, khatiang khan mi ho an ching a, an khua ta te pawh khan hnawt chhuak ta kha a ni a. Mi pangngai ni ta sela khatiang khan an ti ang em tih lai hi ngaihtuah tur pawimawh tak chu a ni a. Mi pangngai chu ni sela hnawt chhuak lo tawp ang, amaherawh chu Lal Isua erawh chuan khatianga rual rual ban lo mi mi pha lo pianphunga mi pha lo kha mi pangngai ang chiah ngaihtuahin A a right kha dikna chanvo kha pek a duh ni khan a lang a, an hnawt chhuak tih a hriat veleh khan an Isua khan a um zui a, a hnenah Pathian fapa a ni tih a inhriat tir a. Amah umtu Farisai hote erawh chu engtin nge tih thlarau lama mitdel a nih thu a sawi khum a, a hnawl a ni tih kan hria a. Lali suan hnathawh hi a ropui khawp mai. Tin, rual ban lo te chu vantlang nun ho naah hian an chan tur an chang pha lo ang tih kha Lali Sua hian a hlau thin a. Chuvang chuan an chanvo hi a humhalh that chak em em mai a. Pathian ram atan anmahni tan a ni tih kha a pawm mai a. Chuvang chuan a zirtirna pakhatah chuan Ruai i theh chuan pachhia te, piangsual te, kebai te, mitdel te sawm zawk ang che tih kha a zirtirna hian kan hmu tlat mai a ni. Khang rual ban lo te kha Lal Isua tan chuan mi pawimawh an ni a, piangsual, kebai, mitdel, pachhia khang te kha Pathian ramah chuan VIP an ni tih hi Lal Isua hian a sawi a. Chuvang chuan Lal Isua'n rual ban lo te a ngaihsak Kan tih hi chanchin tha bu zirtirna laipui a ni tih kha chhinchhiah ta phawt mai la tha ang e. Pahnihnaah chuan mahni intanpui thei tura buatsaih lai hi han thlir leh ta ila keimahni lam te pawh kan tel tawh ang a, a Lal Isua ngawr ngawr ni lo khan amah chu Lal Isuan engtin nge tih tih kha han chhut hmasa ta phawt mai la. Isua tihdamna phenah hian Rual ban lo te anmahni zawk zuk fuih chakna lai hi a awm tel thin a, an aiawha a din ngamna thute pawh hi kan hmu tel bawk thin a. Bethesda dila damlo kum 38 lai mai lo awm tawh kha kan hmu a, Lalisua khami chungah khan damna thlen thu kan hmu a, amah chu Lalisua khan Thil tih pakhat a nei a, chu chu damlo kha a na tih a hria a, dam dam pawh mamawng tih kha a hria a, amaherawh chu tih dam i duh em tih kha a va zawt deuh kher a ni. Hei hi rualban lote dinhmun leh anmahni ngaihsak pawimawh atanga han thlir chuan rualban lote mahni intanpui thei tura buatsaih kawngah hian awmze nei tak hian Lal Isua hian a lo zawt emawni aw tih tur a ni a. Kum 38 lai mai kha ka ti khan khalai hmunah khan dam loin a mu a, damna kawng kha a inhawng thin a ni kan hriat angin vantirhkoh ten khalai dil khan rawn ti phul thin a, rawn sawi fawk thin a, rawn phone thin a, a phone lai taka zuan thlak hman khan damna a ni a. Ani hi chu mahni pawh intanpui thei lo khawpa khatianga che thei lo kha ni tlat mai a. Chuvang chuan Lal Isua hian a rawn kai hruai tan niin a lang a, tihdam i duh em? tih a zawhna a han zawh hian a damna kalkawng kha, kha kalkawng kha amah khan zawh ve tan se a duh a ni. A muhil lai kha va ti dam tawp sela, rawn harh sela, a dam tih pawh hre lovin haw ta nal nal sela, A tan khan a ropui tho na chungin a damna chanchin sawi tur kha a hre tlem dawn a ni. Chuvang chuan Lal Isua chuan a damna chanchinah khan kha a dam lo kha kum 38 lai mai lo dam tawh kha tel ve sela, dah ama damna agent ah khan tang sela tih kha chanvo kha Lal Isua khan a pe tlat mai a tih theih tur te lai kha khalai kha pawimawh Hle ni tih hi hria ila, hei tak hi Lal Isuan rual ban lo a tanpuina kawngah hian anmahni a tihdamna kawngah hian an tih theih tawk ti ve turin a duh a ni tih kha a lang a. An tih theih a awm miah tawh lo anga lanah pawh khan tihdam i duh em han tih khan a duh e an lo tih ve tal khalai te te kha an zuk tel ve lai kha Lal Isua hian a duh niin a lang a ni. Isuan rual ban lo te enkawlnaah hian an chhungten an tihsak Vek tur a nih chhungte hian damlo, rualban lo te kan tih sak vekin kan thawh sak vek tur a ni bik lo a, an ti ve chin tur kan zuah sak ve tur a ni. Engemaw te talah hian aw an lo tih ve theih mai na tur te, aw an lo chhuah ve na tur lai te khalai kha kan hmu a, anmahni chet ve theihna remchang, a theih chen chena remsang siam sak lai hi Lali Sua duh dan chu niin a lang a, hei rualban lo nu leh pa te pawh kan awm thei a, an fate hi an lainat awm khawp mai a, anmahni duhsak mah ila kan dampui reng thei dawn lo, kan tel lovin engtik nia maw chuan he khawvel hi an la hmang dawn, anmahni damna chanchin puang thei tur tela buatsaih Tih dam i duh em? Duh e. Kha tal kha Lal Isua rinna an lo nei ve tal te ang te pawhin an sawi ta ila kha kha pawimawh a, an theih dan ang anga mahni intanpui thei tura enkawl a kaihhruai kha a pawimawh a ni. Hei. 21 khan lehkhabu pawimawh deuh mai Synod Social Front in tih chu a nei a, Mizote tana nun kawng dik tih a ni a. Chutah chuan rualban lote ngaihsak chungchang article a awm a, Pi Neihtluangi ziak a ni a. Ani chuan tawngkam pawimawh deuh mai pakhat a nei a, a pakhat an til a, a vai khan a pawimawh a, pakhat lak chhuah duh a awm a. Pathian in van lam nau nau chuam enkawl tura Ngaihtlakin a thlang che a, chuvang chuan lawm takin Pathian ropuina turin kha hna kha thawk mai rawh tih hi a ziak a ni. A ni ngaihah chuan rualban lo kan tih hi van lamin kan enkawl tura mi chuam, mi bik, voh bik min pek a ni a, khatiang enkawl tlak tura ngaih kan nih avangin lawm takin kan thawk mai tur a ni tiin fuihna thu an ziak a, ropui khawp mai. Lei a tawp berah chuan pathumnaah chuan leinatna nena enkawl tur a ni tih lai kha thuthlung thar zirtirnaah chuan a lo lang sar leh a. Hei thuthlung thar hian rual ban lo te leh mi chanhai te chunga ringtute mawhphurhna hi a dah pawimawh a, min hriattir a, amah Lalisua ngei khan min zirtir a. Mathaia Bung 25 na chang 31 atanga li ruknaah khan Lal Isuan he khawvel tawpa rorelna lo awm tur chungchang kha a sawi a. Chutah chuan mi chi hrang hrang a sawi a, rilṭam chungchang te, mikhual te, saruak te, damlo tih te kha kan hmu a. Heng tawngkam hi hian rualban lo te pawh a huam ve turah ngai ta ila, an zavai hian khawngaihna mamawh, leinatna mamawh vek an ni tih kan hmu a. Tichuan, khawvel tawpa rorelna chu rorelna sang ber a lehpek Rorelna awm tawh lo, dikna rorelna a ni a. Chutah chuan rual ban lo te, khawngaih la leinat tu te chan a la tha dawn a, leinat lo leh tanpui ngai lo te erawh chu an chan a chhe dawn a ni tih helai thuah hian kan hmu a. Hei hi kan lak tak a pawimawh, kan lak serious a pawimawh hle in a lang a ni. Isua zirtirna hian mitin hi rawng inbawlsak tawn tur kan nih zia min hriattir a, mi harsa te, damlo te, rualbanlo te chunga mawhphurhna, kan mawhphurhna hi a dah lian em em a, ringtu tute mai hian he mawhphurhna ah hian ral bang thei kan awm lova, kan hmuh phak ah, kan ban phak ah tanpui tur hi an awm vek a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Rual ban lo te hi rilṭam saruak tui hal a an awm hi kan Lalpa Isuan rem a ti lova, Pathian hmangaihna leh a felna nunpui tura koh kan ni a, Chu chu heng rualban lote chungah hian kan lantir dawn a ni. Tin, Tirhkoh Paula hian Kohhran chungchang a sawi hian ringtute hi Krista taksa kan nih thu min hrilh a. Rualban lote pawh hi Krista taksa pengte an ni a. Tin, Taksa pengte chu inpeng tawn vek kan nih thu te, a pawimawh lai leh pawimawh lo lai pawh a awm lo a ni, duat bik tur leh hlamchhiah bik tur pawh a awm lo a ni tih hi Tirhkoh Paula'n Krista taksa a sawifiah dan kha a ni a. Taksa peng a chak awm lo zawka lang te hi a pawimawh em em zawk a ni a tih hi rualban lote dinhmunah hian han dah ta ila, keini rualban zawka inngai te hi kan lo indah pawimawh taksa peng mawi laiah kan inngai a ni maithei. Amaherawhchu chu Bible thuthlung thar zirtirna erawh chuan taksa peng chak lo awm zawk a ngaih te hi an pawimawh em em zawk a ni tih lai kha a lang tlat mai a ni. Khawvel hi a chak chak lalna a ni a, hei kan khawvel changkang tial tial ah hian hmasawnna hi chak tak hian a kal a, din khawchhuah theihna turin survival awm theihna tur chuan a chak chak a ruh no no chhuahna lai hi a lo ni a. He khawvelah hian rualban lo te hi a nek chak ve thei lo te an lo ni a, chuvang chuan ngaihsaka dawm kangtu an neih hi a pawimawh em em. An dam khawchhuah na tur kan ngaihsak lai te hi thil pawimawh a ni. Hei a Kristian ang kher lo pawhin kan Mizo kan nihnaah hian kan upa ten upa ten piansual leh phar charin tlai hluat a nei lo ve. An lo tih te hi Kristian kan nih hnuah pawhin hei aia thu tha hi a awm thei chuang lo a ni. Piansual hian tlai luat hi lo nei lo khawp mai a, a kum upat tawh hnuah pawh ke bai a nih theih a, mitdel a nih theih a, bengngawng a nih theih tih lai hi kan hriat a pawimawh a. Chanvo, heng chanvo tha lo zawka kan ngaih te pawh hi mi chan tur a ni bik lo a, kan chan theih vek a ni tih lai hi kan ngaihtuah thlen a pawimawh a. Chuvang chuan leinat taka enkawl kan tih lai hi a pawimawh a ni. Hei kohhran ho te, an kohhran hi a rual ban lo te enkawl leh ngaihsak kawngah a harh chhuak hmasa kan tang te pawh han ti la, tawng mawi lo a nih hran lovang chu. Kum sangkhat zakua 97 atang khan vawiin thleng hian hlah lovin rual ban lo te ni Pathian ni kan hmang chho ta char char a, anmahni ngaihsaka an tana luang chhuak zel tur kan nih te infuih nan te kan hmang a, tin he ni hi kan tan a pawimawh em em a ni. Rual ban lo te hi Krista taksa peng te an ni a, an tel lo chuan Krista taksa hi a mawi kim lo va ni tih te pawh kan ngaihtuah zel a ngai a. Chuvang chuan heng rual ban lo te hi Kohhran thil tih engkimah an phak tawkah kan ban thei lo va. Naupang inkhawmpui intihsiakna te pawh hian endiktute mit an tlun loh loh vanga rual ban lo te chhawk bik a rem tawh lo va ni. Sunday School inkaihhruaina ah khan khang zawng zawng kha tarlan vek a ni tawh tih te hre thar leh ila. Rual ban lo te hi Kohhran nun hona thlauhthlak tur a ni lo va, an theihna zawn zelah khan kan chhawr tangkai ve tur a ni a, an nih ang ang khan kan pawm mai tur a ni, Lalpan a pawm a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Leh chu zawng chu kan sawi theih ni sela, hlim leh nuam taka zir turin duhsakna an hlan a che u.